Man lai hian lalram pakhata lalfanu mel thatak mai hi a oma. He lalfanu hi adang lamin atete bukwaka akal theilai atang to in thlai phun le enkol nuam atihle a. Akutte takte chuan thlai chi sang sang phunin lalhuana an huan enkol tu te nen na an thok thina. No pangdang ang lau takin no telem ne na infiam lavin ani chuan le thasiam te le thlai chin te chu a inti hlimna ni in a hlimpui berani. Lalfanu benzoa khosak dan chu anu lalnu ber chuan alom ati in a hlimpui ve hle a. Ma se apa ero chuan atui pui hau lau thung. An fanu le khoya a infiam a mu te hian lal chu a thin rim thei hle a. Lalnu chuan lo khap dai sham shamin du tak thil phun nuam ti mi ani hi she thiam sham ro ati a. Lale ro chuan enta che abal zia so lalfanu khosak dan tur ani ngai lo. Midangin an mu ma in solai mun atang son shwai son ngal ro aba lutuk ka mu thei to lo ati a. Anu pui chuan an fanu shwai son tura athok kan ngal mai lo awangin thinrim tak hian keiman kan shwai ange ti in lalfanu benzoa le khoya lo infiam mek chu an pom kang lopa. Lalnu chu rang taka ron thau chuak ngalin apasal kuta changin lalfanu chu an thlathuaya. Ti cha khera ngai lo a thlai enkol te hi adwat sia I muthiam lavem ne. Helai muna hian a hlim bera shwai son khera ngai lo. Zanra eido na kabual fayanga lalfanu diktak angin karon cheyang katiama che ti in an pa chu an shela. Hetiang hian lalfanu mel thatak benzoa chu lalhuana le lavate na thokin a seiliana. Lalram chunga thlai thaber thar chuak turin rim takin na athoka. Chun le zan thler sang lavin atul phot chuan rasul hnuai apo athok chau chau chena. Ti chuan thlai mun siam le athar chhuat lama thiamna le hriatna tam tak nei phain ama po a inzir bel zel ani. Hunte chu akal ve zela lalfanu benzoa chu apa ai o tura anda nge hun alo thleng ve tareng maya. Apa lal ber chuan atan ra manna tam tak asiama. Lal ani huna ahna tele ati tur te thlengin adwan lok sak vekani. Lal chuan a fanu chu kavin ahne na chuan lal ini huna chuan he lalram hi opin engtiknia emo chuan pasal thatak ila nei ve nge yanga. In pahni in kan lalram hi in enkolanga. Ima hun tur hi a engvia wania ka fanu anti a. Lal nu chuan a fanu chu kwa in lal ini mai tur hi kalompui lutuk che ati a. Ma se an fanu mel an han en chuan lomna mel mu tur om lo. A in ngai tua muk le ani ti an she theya. Lal nu chuan ka fanu enge ni ta lal ni chu ichak ve lavem ni thil dik lo enge om anti a. Lal fanu benzoa chuan kanu kapa lal ni hi kadu lavani aron ti chuak phonga. Lal te nu pa chuan an thushya chu makanti in an fanu chu an en ngot kota. Atopa topa chuan lal chu ron trong chuakin thuthluk na a thlak takani ati a. Anu pon engwangin nge lal ni idu lo alo ti ve boka. Lal fanu chuan kanu kapa lal kani chuan ro rel na ina nileng lenga thuta thuthluk na harsa tak tak siam ka ngai do na. Thu boy te remin ka hun pum ka mang to do na chu chu ka thei ve lavani ati a. Apa chuan ani le enge iti thei enge ti idu lalfanu bak enge ini thei ati le a. Lalfanu benzoa chuan nui var chung hian kapa lo nei tu ni ka du ani nisatak hnuaya thlifim tho heu heu don tele ka ke hnuaya le tha ka ra te tluka nuam taka min om tir tu anom lo. Thlai chi tu a enkol le an lo thang lian zel kan mu te hian min tihlimin heng ka thlai chin te mi in an chuma tui ti taka an e hian kalomin ka hlim veng zel ani ati a. Ma se athu soi chuan aparil ru amin thei chuang lo. Lal chuan a thlak lutuk lo nei tu iti emni lalfanu ini hi ini na chiang ro alo ti ve le a. Lalin adu thlanna te arem ti pui theinan lalfanu chuan a thei top an chwa le a. Kapa lala min siam chuan ro rel tu lak lo tak kani dona chu chu intan le kan ram mi pui te tan thil thalo tak kani dona sin. Pa se kapa
lo nei lama hian ka tuin shan na le thiam na tam tak ka neya ka thlai te po helal rama hian a thaber zela chu wangin ka du thlan na hi she thiam sham ro atile a lal chu mun taka in ngai to in helal ram chunga hian I thlai te an that ber thin awang chawin lo nei tu ni chu I chak ti na em ni an tile a lal fanu chuan ni thave ma se ka thlai te ka ngai na tang bokin ka chin na mun ka lo te hi ka ngai na ani ti in apa chu a chang le a lal chuan ole a tha e ramzau tak thlai chin na atana I man tur ka pe ang che atita a chutia apa in rampek an tumta ka chuan lal fanu chuan apa chu aril ru a thlak sakta a ngain lim takin apa an kwa ngala lom thu a shing hal mol mola ti chuan apa in a pek ramzau tak chu thlai chin na na manghalin rim takin lal fanu chuan na a thok ngala bong manga leiletin mangai dan le khongai na in alo chu a en kola aram chu thlai chi sang sang chin na na thendarin mun then khata ran avula hengaran te hi adwat le nge nge ani ama eitur bik tharnan munjim te ahung sanga hemi hung chunga a thlai chin ron ei puitu sazu puite le sawate chu bia in an eitur a shan pa liao liavin a pechina an hena chuan helai muna ka thil chin te hi min ron chu puito chu hei eitur ka ron ken cheu hi eizok ro u te in a chuk to hwan ron tlo tu te chu thil eitur a pechina ran te le ram sa te thlengin a thu an oi em ani aran vul azote chu jing ting bong nu te a bong vun lai nu te tui sor nge a pe a maimum ril thlengin lal fanu hian moi ati a angai na em ani hetiang ani awang hian alawa cheng ran le ram sa te chuan an ngai na em a thlai te po mangai na ne na a en kola wangin mundanga mi a in an tui bi ka ne heti lai hian lal fanu benzoa pa lal chu ferry pakhat thanderina an ti chu muturin azin chuak ve mek poka benzoa lo nei tu hi kani ti rengdon lo che ti in ama le ama a in ve mol mola lal hian aril ru al thak lovin a fanu du thlan na hi ala pompui reng lawani hetia lal atong mol lai hian benzoa I lova cheng vaki khan lo mu in a thil soite chu alo shekhiawa so kan lal kha ani lovem ni kan lal fanu tu tak chunga hian engthil thalo nge ti atum ati a lal chu zui ru in ferry thandarina I in thleng azuya in chunga lut ve zelin an thu soi shepakin abi ru a lal chuan ferry ne na chuan inunna ka chan him sak che kha ila sherengem khati hun laya kamamo hun huna ka thu oi tura I intiam na te kha I thengil coloring lo anti phota ferry chuan lalber engking chiang takin kala sheveke tia alo chan chuan lal chuan chuni chu alo thleng ta e atia ferry bok chuan engei mamo engthil nge ka ti sakang che atia lal chuan ka fanu hi lal ni tur ani a ma se lal ni ai chuan lo nei tu ni athlang jok tlata a chan po lo nei lama hlotlin na satak a mu wanga ni han hlo cham ve chin se angai to na te po thildanga amang theima na a hlo cham chuan lo nei ban sanin ani na dik tak lal fanua arong kirle ka ring tlatani ati a ferry chuan ka she thiame engthil chiang nge ti tura mindu ati a lal chuan khwa khen ti ro ka fanu thlai chi tu te hi chevek se ron chau chuak tur om su se ati a ferry bok chuan lo pakhat chawa khokeng ka thlentir thei hleinem la rampum puya ka thlentir rangai zo kani ati a lal chuan niro se lal bu cheng na zong a khat veka hela ram hian khokeng te mai atwar chuak thei em ang ati a anim biang na zong hi vaki aruka inchunga lo om ve reng chuan chin chha vekin man mo takin lal fanu lo lama a thlok let wangwanga lal fanu benzoai chu thil zong a shil ta feka anu rei vak lova thlai chi te hun alo thlen chuan lal fanu chuan thlai chin nan lui bula ramzau tak chu a thlanga lal rampum pui chu khokheng in ti buain an thlai te ti chevek ma se lal fanu lo ero chu cheve lovin risel takin a thanga ni dang ang bokin thlai thar tam tak ani le ani lalina fanu chu a hlo cham lovani ti a hriat chuan a thinrim em a ferry bula bok a let le a
hemi jungpo hian vaki khan ama angbokin arukin azui le ta ani lal chuan fairy ne na chuan ka fanu thlai te so an riselin ra an chhuana sa hle a kan hlo cham chiang hle ani thlai chi the le huna tui ron tilian vakla a thlai te ti chat sak vek ro ati a fairy chuan midang te lo po a huam tel vek anga yang mun khata chau tui ka tilian theilo alo tile a lal chuan ni ang myang kandam kho chuak zau thawang ka fanu hi kumkhwa atan lo nei tu ani hi karem tilo ti a an thu soi zong zong te kha vaki khan chin chia le in lal fanu benzowa chu a shil le a ti chuan hun te chu akal ve le bek beka thlai chi the hun alo thlen le chuan lal fanu fing tak chuan tuilianin ati boilo na mun tur thlangin tlang panga lo anei ta daya rampum hua pa tui alen pon tlang panga lo om chu tuin achim ve theilawa him takin abu te chu an om the ni midang zong zong lo ti chata a om laya a fanu lo himpia lala om an mu chuan lal chu a thinrim le hle a asokor chunga chuangin fairy bok apan le ta a masi ama ang bokin vaki khan azui ru le ani fairy chuan lal hne na chuan ifanu hi afing hle mai kati lo nei hi nuamati em a adu thlanna za sakla a omin tir to ro alo ti a masi lal chapau tak chuan a teu lo lutuk ka fanu beidonga siam dan hi ka sha alom a thlai ti cha dan kong dang ngai twaro ti in fairy chu thu ape a lal chuan soi chunzom le in a thlai e chetu tor sawa tam tak ti rangche ati a fairy pon rahman na thatak ani chu alo ti ve boka heti lai hian vaki kha thlok kir le in a pa te rahman na chu lai fanu chu a shil le veka tun tum chu lai fanu po amang ang ve ta a chen pui te chu enin engting ya ka ti ta kang anti a mai mom chu ron in rol vatin lal fanu ne na chuan ka thian te somin thlai hau chunga ril kan zam vakanga sawa ten an ei theimia lawang ati a ti chuan mai mom tam tak som khomin lal fanu lo chunga ril khau le lian tak an zam ta a fairy tir sawa te an ron kalpon thlai pakhat po an khoi theilovani hetia lal fanu lo an ei thei tak si lawa chuan lo danga kal kwalin an bu an ei zo sak veka la rampum pui chu an ti boy hle ani fiana tam tak ma chon mek lal fanu benzowa chu alawa chengram sa te puina hmangin alo la inveng him thei sham shama ma se apa lal ber chu ala beidong chuang lo fairy ne na chuan alawa son sazu tam tak tir le ro atile a vaki in lal te rahman na lal fanu an shil le chuan sazu pui chuan lal fanu tu tak lungai reng su ka thian te somin ilo hwal hian khur kan layanga kan loman vekang ati a zote pun keipo ka thian te kan ka khomange kan om ve ti an shat chuan sazu hau chuan an hlau ngutang ati a ti chuan fairy tir sazu ten lal fanu lo an pan chuan sazu pui hau khur siama an tlalu chela chu zote havin an lo rik rap vele a atopa phei chuan sazu lal fanu lo hnaya kalngam po an om to lovani an tumber an khoi fu thei tak lawa chuan lo dang te chu sazu hau chuan swa samzuin an bu le thlai dang te an ei zo sak veka laram chu aboi noi mai ani ni khat chu khonbol pakhat hi lal hne na arun kala lal hne na chuan lal za om chumthum lai kan lal rama thlai te ti chat fekin anom ta a kan lal rama hian tra matla don ani ati a lal chuan thlai theile bu chek khol sa kan nei to lovem ni ti in lo zot le ta khonbol chuan engma kan nei to lo kan ram then om te ta kan le mai angai to ani poisa po tam tak kan se na ngai nge yang ma se rang taka kan ti angai ni kar khat chung nge in ei tur la kho mangai ani lo chuan mi puin ei tur an nei don lo ati a lal ngai to na po aboi tak setani ram mi pui te ta na ei tur le sak chu a she hau lo amaro chu poisa tam tham tak angai do na wangin rei tak an dai don lo ti a she a an lal ram chuan tluk chat cha ma bak to ani hati lai tak hian ro rel na ina chuan lal fanu aron lut san sana po na changin an thu soite a shat man vek awangin apa hne na chuan kapa kan mi te hi an tram hau lawang katiama che ifanu ka omalom ati a khonbol upa chuan makti tak hian lal fanu enro man na nge ine ti in lo zot fata
lai fanu benzoa chuan chiat na aron thlen apiang khan kalau chu chan himin a ombik zia ti in thei ngilani ati a kombol chuan lau chu enin nidon take mase engtin nge lau pakhat chawin la rampum pui eitur a thar chwa theyang ati a lai fanu chuan rang taka lo chang vatin lau pakhat chaw ka nei hleinem ati a lai fanu hi lal ina aron kalma hian alawa cheng ran le ramsa te kau khomin apa che dan a thlak takin anram mi puite twarna athlen dan chu shilin an puina adila anni pon pui ngalin mun sang sanga lo an lo siam to ani bongin leiletin sazupuin khur an lai boka zote havin hnim an lo potfaya hetiang hian lo thatak tak lai fanutan tam tak an siam saka lai fanu chuan ro rel na ina umte hne na chuan tlang le roma te mun sang sanga lo zau tak tak paruk lai kaneya ka thante nen uluk taka en kolin thlai te po an thisel hle ani ati a khonbol bok chuan paruk chau mo la rampung pui kham khop thar chwa the karing cha lo bu mun za tal kan mamo ani ati le a lai fanu chu nui varvarin chu wang tak chuan alom feiri thandari nai bula ka kal reng ni ti in feiri puina adildan ro rel na ina omte chu ashilta a lai fanu chuan feiri hne na chuan feiri du tak min pui ka ngai ani ati a feiri chuan ipata na thil ka ti sakte awangin min ngai dam don nia ka thutiam te ka len na ani mai pe lama achang hi chuan kan ti swal te atanga inzir hi kan mamo ve bok thina ipa hian aram mi puite in nga na le an eibel ati chat sakawangin pui na satak akhoya he thil atang hian thil tam tak azir chwa nge ka be se atlai lu tuk ma hian in mu chhuak ram se ka ti hle mai alo ti a lal fanu chuan chu wang tak chuan alom ipuina kamamo tlang le ram hnoya lo paruk lai rukin kalaneya ba se paruk chau chu la rampum puitan ato khau lawang ka thlai tharte min ti pun sak theyangem ati a feiri chuan ithil dil chuan min ti lom hle mai vuin atang hian I thlai tharte ale za in pungto ro se ipalal rama tram atlak huna po mi puite chuan eitur an ngei lawang ati a lai fanu chuan feiri chu lom thu shil molmolin alo lama akir le ta a hetia feiri ne na anim biak na le thil omdan ro rel na inami te an shil nuwa chuan chahlo hi kavin ane na chuan feiri in minti pun sak thlai te chu thatakin kada khom veka mi puite ne na sem chhuak ro u ati a ro rel na ina om mi puite chuan an lal fanu fing tak chu fakin an awrwala apalal berpo afanu che dan chuan aril ru ane hle a ka fanu ka ti palani min ngai dam ro lo nei tu ini chungpon keima ain ro rel tu thazok ini ti ashata e benzowa ka fanu min ngai dam ro ti in ngai dam adil mulmula rammi puite hne na po ngai dam ding ngalin har sana tam tak ka thlen chewa wangin inwa e chunga ngai dam ka dile lo nei hi na za om tak choi moi phu ani ti ka sheto e ati a ti chuan an lal fanu wangin la rampung pui chu tram lakata chan himin an oma mun sang sanga lal fanu lo nei tu ti in an shilar hle ani lal fa patam takin benzoe chanchin an lo shat chuan mak an ti ema ma se lal fa pakhat richard chuan angai sangin ama hmu tumin aron kalwang fanga hemi te pahni hi in mangain anin nei zuita emti chu kan shata chia lafa kan shat chune ro chu an pahni hian lo nei nuam an ti in an tuizong a in an miawa wangin anin kom ngei hle a engting nia emu chuan hlim taka cheng dun turin an la in nei ve mai thesin atopta